Tualte vanglai ziak tu si vora kumsang khazariat som thum panga ve lai khan lalsa wonga chu dar long tlanga athia afa pa upaber van noi lena chuan na ron thlaka lalsa wonga fa dang te chu lal phunga thom wonga lal chong pui te thang pui le van pui lalanu pui chong pui toli te anni apa thuro chi angin van noi lena chuan chaknor atum ta a dar longa tang chuan sai tuala a chowa helai mun keifanga a umlai hian bu anga hle ani ang abu ding po then le ratangin anzap ringot mai ani anti a hrui zol po tun thlengin keifang khodaya mu thein ala chimle mar in dolai khan van cheng puya a oma chutatang chuan tualte a chowa heta a umlai hian in sang khat zasari lai anni tun thlenga tualte wanglai kan ti tak hi ani tualte atang chuan kho chakral do turin champhaya a chho ta zel ani tualte a anum lai hian champhaya vanapa ho an ramwaka an ram chu an han chuan vela alo nuam em maya satumla chu dai kiang vokong ro ang main a thur seng sung maya tlangwal ho chuan nuam an ti khopa thingniam te an lona na an tum lar maya vanapa chuan sa atam om emo kan en velange tina wak choka si avamua chu sa chuan alo tlana sajukle sakhi han tam zia chu an ki chu marchapui ra lui ang mai hian atherin ather fur mai ani anti sakina lo room khuma chuti lai chuan a thian ten ria buk an lo sa a chuan han nei kham chuan nei pui an chepa upa pakhat chu meilum ai pa in ati ti vela vanapa chuan ria buk chunga lo lut ru solaya son du lian tong thiam manglo ka hria ania atia anu loka chuan sakei chuan a ron zuana ma se a ron zuan follow lawa kha le du lian tong thiam manglo a ome ka ti reng kha a han tia upa pakhat chuan thinrim zet hian eng a ni a han tia vanapa chuan chang thadu manglo hian chawakin karila thaya te ati san mai maya khua alo wara vanapa chuan rowa han relta a heng sajukle sakhi te hi minron liak de ni ngot lo chuan tu manikap lowang u saile tumpang ki thadeu te chau lo chu ka lo turani chu po chu nai te a thingei turin ka pila silai rik na lama in pan khom maya atia ti chuan sapel turin an wak dar ta ani rolthar pakhat chuan sajuk ki thadeu mai hi a han mua ka a it ema ma sen ho tupa khan ka a oi lo kha a hresia akap ngam talo ani silai hol phak lek tura ani boka a it ngang ani ang chu akap tapop maya atluta top mai boka a thian te chuan anon pan khoma sajukalo ni tlat mai si kan ho tupa khan hetiang chu ka lova ati khamole enga tingei ka mai anti sapa vanapa chu anu nung bera alo thleng ve ta a nawa hei aron liak de che ani angamo a hantia chu rol thar chuan midang hau ai berin anain ke hria ati anti tualte an juk thlen chuan aram that zia chu an lalpa hnena an hrila lowatan the nge chi ni nan hria lalpo chuan alo rem ti boka an the ta a lo en tura an han kal chuan hei ka lo tur ti in cheminan voma an nei ta zela champhai zol fing sang lai chu bu na in zai vekin an wat ta hum mai ani lo thlo alo huna rampui tu dar an ni boka a ol em maya lo thlo tur po an thlo hia lani thinga lo chora a chor bula chuan fang mir hian vung a chek ti te ta lo thlo tura thlam wa thleng te chuan nam thlak an honga an han fai fuk hlera thlia lo thoa thing chor ket lo te chu a len thlu zunga an thlo zo ani ta zel mai ani bulak alo huna buan han la te a tualte tang chuan van hnui len ho chuan champhai an zuan ta ani lal in chu awang hlam nga adung hlam som thumin an han sarui maya akong khara tan thing phelan manga an hon zong hian do tin tual rot a han ti ruai maya an khar zong la in lal ri khup atile khup mai thin ani anti lal le upa ho chuan ni tin mai hian zu an ina atuk ver hnuaya chuan vokle arin an tlan reng chungin zutai fe chu ke thup bel tur hi avum thei reng ani anti bok
lalin chuan pindan enga maza ta neya kham tuang chong thum a oma chu chu sarang rang dar hian a khat khup reng mai ani sachan tu boy ho la chu na khar muna a na thli chem ang mai hian andar alo phe so mai bok nen khua chu in sang khat le za sari lai an nia tu khat chu lalpa chuan ka khomi pui te mu ka du e lo chai chuak te u atia lalmol zo la chuan an lo chai chuak ngo maya hei mi kan kim tok to ome an ti nuwa chuan sadot venglam an han hoi pheinak chuan an lo la thim phei ta nguk maya upa ho chuan khonge kim lo kan la om ang emo char chon venglam ibatab vel tiang an tia an va thlen chuan bek ser tle koi zer zur te hi an lo la in koi zur mai ani an ti chu mi pui pun khom kim po a har sa hle ani voi khat chu tualte an om lai bok hian khothren om hnai lungdup khuwa an vazina lungdup khuwa chu in zaruk lai an ni ve a lallu ka chuan darbu an lo tuma ngen te thi ka thi chang thei dar te thi ka thi chang thei khuwa le wang a om chung chuan mu thei zong karam an lo ti tlut maya van hnoi len an hena chuan chu eng tin nge ti ai hriat an tia ani chuan cho chi o tlor an ti mai la in ka hria e atia an ti van hnoi len vanglai a khotam zia soitu te chuan tunge khuang choi don ti po hriat lo hian se chalte hi kom kara an ron chai chuak le zok mai thina zolbuk po poruk tlong a om an ti ar han khuang te hi chir nokata thian dun ar zuar soidan chuan ti ik an han ti ve boka adang te chu an ik liam hlo mai thina ni an ti voi khat chu tualte le lungdup ramvela sakei huai alo tla a heng kholian pani te hi kong eng kima in el deuh ran an nia khoi khuang e huai zok ti fian rem chang tak ani dona wangin a hu hova sakei huai be zai an rel ta a chu tianga in el tak chu ni ma sela fel takin a be ho dan tur chu an rela an vaya in cho pola be ai chuan khopakhatin lo chang sela adangin lo lu chuak ro se an ti a tualte tlangwal chuan lungdup tlangwalin lu chuak sela kenin kan lo changa nge an ti a chu tiang chuan anin rem ta ani kot chua chuan tualte tlangwal ho tu le lungdup tlangwal ho tu wal upa chuan an kho tlangwal te chu an han fui ve ta a tualte wal upa chuan heti hian a han ti a tualte tlangwal chu za ngai zia za ngin kan lo thok leinem kan chunga engma leng an om reng lo a leng om chun chungmu van lai la kan kap thlato si kei pui chu eng anga la om po ni se kan duai lowang a ngonga rek ngam lo chuan alu an chang tur ani lo in sa poin mai leng hlai zelin sa tang cheu a han tia lungdup wal upa alo ding ve le a heti hian an khot langwal te chu a han fui ve a lungdup tlangwal ma engma tlom lo om tur ani lo kan chunga ni le thla chau lo chu engma a leng thei lowang alu chang tur chuan a mea ngat kan chai tur ani in sa poin chempil thai hlirin sa tang cheu a han ti ve tangat maya chumi zo chuan tualte wal upa chuan kan in peita e kan ti ma chuan han lu chuak mai lowang cheu atia tlangwal te chu changwal lampan chuan an thel ta sung maya changwal an thlen chuan an wal upa chuan rowa han rel le a mual kil tlang chuak bai al liak phak fa pachin zong khan silai chuan chan tur thin tuai wa zong ro atia ti chuan then tuai sei tak chu an wa zon sai tangat ngat maya hol ngoi zona chuan an kham chuak ta rui mai ani an pe ve le chuan khaile kanin peita e lungdup tlangwal khan han lu chuak ro le an han ti ta a lungdup tlangwal chuan kha tualte tlangwal khalo in ring ro kanin ring man lo in lo tipal ange lungdup tlangwal chu kan lo me thla in kan ron thang thla huam mai ania an ti a sakei chu an han hnot thlata a sakei chu an han lu chhuah meu chuan kei pui lian mi ber mai leiba an ti a ha thli na chem zong puwa ziau tuk mai chi hi alo ni le ngala hualdai chu kel chal pal ok hian a han nok ton zut tomaya a han ram la chu darbel tlang no ri ang rut mai hi ania tlangwal naran tan chuan zamom tak mai tur hi
ani a sakei alo nai ta tia chuan tualte tlangwal chuan an silai chuan chan then toy chunga chuan ulan le chuan ki te chu khoram tup rop ang mai hian an han chuang kwal ta thut maya sakei chu alo nai le dewa an silai ui lei chu an han koi khupa nu ba mun thlo thar hlim ang mai hian a pesul maya an silai cheng chu an han kaw le a dum chung utlak wanglai ang tlua mai ani anti sakei chu an han kap ta le a khu le zen phu tur lovin a leng ta duai maya an ni la chuan anung zuang vel emo an tia an kap zual sau mai boka an walu pa chuan khaile kap to su a tok to e a han tia lungdup tlangwal po kha an lo thleng thlave ta boka an walu pa ten an fui ang khan alu chan tumin a ngonga rele ame chai tum chu an han in nok tamaya le alovun po samim ipte khu na tlak po omlovin silai mulu na chu chhri ang main alo chik khrup mai ani heti taka khuwa alena mi le sa an lo tam ta ka chuan wana pa chuan a han ngai tu a sa le ral be na mi huai an poimo don ti a hria chok phok zu le sumdeng zu in hunin midang in ma in mi huai senin in thin sela tha in a ring ta a ti chuan mi huai sen an lo tam ta re nga alang sar deuh te chu zaphunga te zabia te an ni heng te hian chok phok zu chu an dong phatange re nga kho pakhat an va beya khuwa mi chu an lo tlan chuak vek maya mi pahnih hi in pakhata an lo tanga pakhat chu kong khara feinen atanga pakhat chu komchara hreipui nen atang boka pona tang chuan an va mu theya tiro u kan lu chuak ngam lo ani i hal khung mai ang u then khat chuan an tia ma se then khatin zaphunga ten lo thlenga nga an lu chuak ngam mai lo mo an tia an lo ngak ta zaphunga chu lo thlenga hei papakhat kongka so feinen alo tanga pakhat komchara hreipui nen atang boka halkhum mai kan lo rot dewa ilu chuak ngam angema chu an lo tia zaphunga chuan e ngame a mipa le ar hluisen chuan damrei kan tumbak hlei nem ka han thu ha cholange atia a han thu ha cholte tea a han thova zabia kana zuya kongkhar chu a han bo thlashok maya a han kap thuai mai boka alo chang to pa chuan tlan che chungin among tama alo chhun thi hra mani sumhuna zabia kan achip sama alo thama alen roi tamai ani chumi tuma an ho chu zaphunga te in chu ar tui pe le ar pe an rak khopa an kongkhar chuan rik rak atizan khuwa mai ani zaphunga hi van hnuai lena khuwa chuan a huai sen bera anaw zatai chu a mel thaber thunga anu po atho aveng hle maya so a han bola huai ma nge kan hu nanga mel thama a han tia ama vekin mel thama ale ti in zatai ma a han hunga chuta an pa chuan e huai ma le ti in zaphunga ma ason le ngat ani anti me chatui choi tui kang lo ngak thup te hi zaphunga nu azuk thlen ve chuan athal lai hnunga umin a han so dop maya athal maya ni anti zabia kanu nena anti ti po a hro hle ome taite hi chumole tun tum chu tingduang faran te po han hon ve tong cheti po in milu bok aron hon le thin ti te hi anti ti dan ani anti tum khat chu zaphunga ho vek chuan kho pakhat an run le dona khuwa chuan mihring tu ma an lo om lova kalkonga chuan an lo lambun alo nia zaphunga chu a masa a kalkong chu a han thira kong sir tuak chuan silai lo tlep thla mai chu azuk muwa zabia ka hna chuan kha kalo tlan done atia sazuk wanglai tluka chakina han tlan thlata a silai chu apal puak thlata vek maya amu an thun le main anunga chuan zabia kale midang te chu an ron tlan thlave ta vak maya chumi tuma silai ri na sat zia zabia kana soidan chuan kha amu po hak phong khat lai atlinga nga ati e anti hiar lani van hnuailen hi thla tu bul lallula atanga chhon thumna ania apa chu lal sawunga ani lal sawunga pa chu lal puiliana ania lal puiliana chu lallula fa upaber ani champai vela tang hian chakpoi ho arun thin akhuwa yen mi hoi sen a berkai thiau po an tam hle mai chung te chu wana pa te zabia ka te zampui ma nga te toktel te zaphunga te ho hi anni
tun thlengin an aya hoi bik hi an lovang ti ngam thiau an nia poiral point do hre an tia chuwang chuan inremna an siam ta hia lani an inremna siam dan chu hetiang hi ani run tui a le luana lungtat a para arpui mei in ban a chen ma lo chuan kanin do to lowang tin chia lo tlan bo an ompoin lo ompui mei lova in pek kir zela an ti tabok ani hetia poile sukte ne na inremna sa ui an tan nu lok hian kumsang ka zret somsari pakhata laro puile hoi sen ming thang van noile na chu champhaya athita ani apu vu tai chuan a ui em maya hetiang hian la a phu nge a apoi mange tinrengin apoi mange martlang sakol kadai ngulpho chaktiang daya atlu ti in